Mizoram outlook chanela no kalolo vek chua tun chu hei Huan kan tlawh le lok dona Kuhva Huan chete kan nei ve a chu an sama chu kan en fia le lok dona ni kan zo to an tia chu an sam thaim thala vem ti te ro en dona ni sun hi lam pangki changlam le thanglam hi kan huan ani he ni kongpui bul mai ani a chon helama hian chuk ta ila hei zongtra ngai zongtra kung ani a en depo ei ara don tana parte vu kan tiang chi kha a le tan ton he zongtra hi a tui khop maya ara tuya tin ngil thapok ani en sam ve ngol maya solam pang sa thlam ani thlam a oma ta chona kina pokan la chu thlanga chon hena men kal thapodang o lai hi khen kha chu hei lo tlu rup maya uyom khop mai chon Kuhva hi sai du a phun jing tu khi lo tham ni lo maya ei lai mual hi kan phun jing de ulaka duain ara a thatok thei lo ni a kung tam kha a thaber chong lowa ram a zau chuan khun khan te po tha a amaro chu ram a zau vak lo hi chuan phun dan tok kan thi manga ya elai then kha chu thol view ma hi na te pon phun bel le chungai do na sam hi chun sam thave tho maya he lam pang hi in kha ila zong tra hi kara hin kan phun zo zo ma amaro chu zong tra hi chu tlem chuan a nok ve deuh hlek ani hi thani chu ki then te po ngai mai thei ni chung kholai khu vaw ania vaw khu don lui tuya luang thla he thian nai mol hi oi thave deuh hleka chun helama hin kal le phatang o ken mol dum thai kan zo thazelanga an soi thazel kan comment zel bokanga Kuhva hi chu phut thil phun nun om te mai amaro chu phun that lo chuanin hote thi thei ani a ril anei ve lawa chu bang chuan Kuhva hi chu film kurangai phun po u lu ngai ani maro chu mei tha chanu lam vela jun thla vela phun hi chuanin anung thadu khop mai kan soi du helai hi lem chuan lo jing dewa helai hi chu ara po hi hen taila chu tia thaluk tuk ani lawa ara ve thawa maro chu hei ngeni thol deu a ra nen hi chu nei nang lo deu ani kal thazelang khulam pangkhuni thazel ta dikhon na sami chu an sam thave tho mai hei henglai thla hi like the buche ve hi duai chon engeni a jing de hlaka lemin a suat te pokan so thol nol ni helai a mol thla hi hei hanen ta ula lem chonin lo ko verul to ta chung kal thazel photang o lam pangkhu kumi vaw lui om na thleng khu ni a lai hi signboard kan tar na mol ania kan huan hi mol sang in kan then ve a lai signboard mol kan tia lai thla hi a Kuhva hin en ve hrim mula a hiam khop mai hei Kuhva hin en ta ula hei a hiam khop mai a tuna hianin then kha chu ngeni a min to a hei chu ala min chi alo han en hai ta ula hei hen le tanga ban phak lek khania hei hi tuai ala tuai khop mai he Kuhva hi chu nakuma chun haya hian ara nem tura pongai ta ila nen vel ta ila chuan khulam pangkhu ani thazel ta hun khu ta thleng khun ani thata ni poni sela kal thazel khuta
sava te po tram ve nu mai a lai bor fel hi ra ve nu mai hei chu la tuai dewa kum zat hi se thiam har khop mai a theni chu kum rian kum kwa kum som te ni tlang puya tlang puin Kuhva hi nakin la ching du te la phun du te kanomani poin kan thre tu ra chu kum som plan ani top mai ni Kuhva hi thing kha chu phun atanga kum ruk kum sari bor vela te po ara tlang puya hing lai muna thing kha hi chuan arum par ani chu ora tilan par chhota chuan ara tak tak hi chu khami ara kan chhor tak tak hona hi chu atlang pui thuin kum som nulama tang hianin ara hi kan tel chhotan ve chok ania na chung po rei ve a tin Kuhva chi huan siam hi ti mai ni lo phur thu da wanga ti vengo chi po ni vak lo ke kan soi duwa chan chu amun tur wa anga ya amun tur wa fa anga ya chuan ha lo nga ya kha chu chiang sa ni a chuan a chi kan an koleka manin nei lo phei chuan leite lo nga ya yang khan sam eng ma za kum khata hin te lai phei chun voi thum te then chuan an sama tin du uluk phei hi chuan in voi li te pon sama ni puting te chu ni kan sam dan system a hi hei kuta hetia sam mai kha ani maya chemnen gut thanti khan chemani chumo khol tel lovin then kha chuan an sama then chung khol te pon an sam ta helai hi chu kan sam tin la hi chu khol ni lovin chem tumin an samani chuan Kuhva bik chim hi chu alo pui tlin to hi chuan nu na ti hlima ra han sengat pe hi chuan nu na ti hlim em ani ti te kan soi tel du'a amaro chu Kuhva Huan siam kha engeni a ha thak le a hreom lampang zong ka soi ni lovin tor chhel ve te po ngai ni thil ti dong reng chuan mo nga pe te po nga ya tiang khan ania tin teima ka ngai ti hi kan thiat sa vek mani se kan soi tel le sham du ani chuan tunlaya hian variety sang om to ni china kan soya kha henglai keima ni phun ho a variety ania atle minara hardewa haya ra ma te po omantia Thailand Kuhva te ti sang omatin Kuhva hi henglai vela kan chin tam tak hi chu engeni desi antia desi hi atak takanim ka thalawa then kha soidana nia desi anti mai chu hei tuna thal Kuhva kan ti thal lai vela November October November December cho vela ara kan seng ho hi anita chuan asam antilea sam Kuhva antilea chu keini mizo te hi chuan fur Kuhva kan ti maya ol sam kho mai hei fur lai me jun thlavel te mo hian an lo ta ka tiang vel kha le ta chung ho chu atlang pui thu in tin ka soyam khan kum sari vela tangten di khan an par chawa an ra leilung tlak na zirte puin then chu ra ma ve deuh te pom thoni te kan soi tel duwa kan riat theka chu in sen hei hnui tong amaro chu la shelo te po khawm ve theinia chu keima riat ching kan ban soi mai ni an thu chol loka lemin hla ve deuh hlaka kongpuya tanga han chuk thak khan ke chuk thak ngar chun hla ve deuh hlaka ni lai huan kan ti lan hi ka video ma sa te po khan khemi ka channel a hin ka da thowa enge ka chapo pui wang lam ni lovin hetia ngeni keima ni farm ha huan han tlo ve te hetia an block ve te nuam ka ti ve keima hian hei hi har sa taka ngeni nu le pa te inan lo thora sa te ti khan ti hian kanan boi pui chho ve a then ania chon keima ngeni ka chapo pui wang amo lam ni lovin nuam ka ti ve a hela hetia huana han fana han kalvel ti nuam ka ti ve rim rima chu kan ding kan on block vela nia akha ngai lo lama mi lo ngai sakang ti kan hlau deuh laka ngai lo lama mi lo ngai lo ula hian anakin thlangin document tan thove a
heti kan ti lan hian nakina chuan kum som ruk som sari som ret che kan dam thlen phei chuan tuna ka video hi kalangai don keima hian kalangai don em emani tin ka tu le fa te hian an la min hlut sak nge in karinga chung te chu kan soi lang duwa voina hetia huan kan vlog vel kan kal vel hi tengkat comment lama te khan ron ti vak meng ti kan hlawa kha kha kan lo in soi khalani chu tin helam pang mual hi signboard mual ka ti to kha chuan helama hian thlam mual ti te wala khong kang trek mual ti te ngiau mual ti te mual thong thong kha kan nei ve a teng chu mual kan then ve ti khan kan sam tir ve thine ni ti kha kan soi duwa chuan zona thei oma in huan kha kum khata vain zak in sam tir ti thei ta ni keini hi tlema alen deuh to wangin ni kumina hian kaldan system kan thlak hrata kum khata hian kumin ni kumatang khan kan an practice voi ni kan samani kumin khan June July thla kan kaya kan sam tira tlema angeni lai muna mual thang thang ani wang khan maro chu mual khat hlom vek tho chu ni nangin mual thang thang kan then ve a chuan September thla kan sam tir le ta September thla chonulam kan sam tir le ta hei duna hian vengde vuk ta hemi ani chuan nakum March April thla theng June July theng chu adei thein karinga nim kha thang chak to don lowa ide kha kan soi ve lok du ni chuan hello poi kan la ti zel do na chuan in milo thlir chak ve anga hetiang lama tuimi kan omani pon zona omani pon ka hriat ang kha kan ron chang ve do ni chuan helai kan Kuhva tuna kan Kuhva huan hi kumina hian kan thal to ni vai hna vai ma zon hna kan thal to ni ite kan soi du a maro chu sa chero chu soi la nuam chelo kan la tel tam lo wangin milo thiam don nia Kuhva huan hi kan thal ka ti khan ara ani chu a huan hi sal top ni lovin a Kuhva ra kha kumina tan chuan kan thal fai vek to ni chuan kong pui lampang pan chho le anga chho lu tung chu ni lem lova lai hi mual dung hi a phar lu tuk lova yen om chho deuh pet maya lampang hi so lampanga son engmo za om boka jin ka soyang khan helai chu claiming kan lo phun jing dewa hei hanen ta wala heng te po hi ra rual tak tak si ra lo kha om venul mai ni chu enge chan kan ti chuan Kuhva phun jin chuan halloween di pa kha khanin tam takin ra tur te po kha ara tir theilo an ti ni mi thiam ten tin Kuhva hianin Kuhva hi a min tur hina min kan thia ing a kor heron eng thin ta ni chu min lo hriat na ani ta chu mi ron engeni eng tur chuan ni eng amamo ta ni chu ni enga chu a mu that lo chuan Kuhva te po min har thin an tia thiam then khat kan zo hi chuan adi coping kan thria a tin huan reng hi then khat hian chho chong hi tha an tia tlak deng hi chu ni asarai bi ka wangin engeni Kuhva te khatiang leilung kha engeni a em san sa engeni tuihu om turang chi po kha hi bral thina wangin tlak deng lampang hi chu engeni thaitan a thalu tuk lo ten te mara chu ramom dana zirta pon enga tlak deng zong kha a thalo big vek chu karing chung lowa chu mi thiam te soi kanan soi chong ve a hemi chho chong hi chu ni ron chu ka ti hian ni ron chu kha he tin ron kalta van lai zol a thlena dar khat dar hi chho vela he chuanin helam pang chho lam pang kha chu ni em kha na to lo thina chu an mamo khop kha an hu tho an tia chu thlai chu nang ngei zo ke ten ti le ta zela tin
heng Kuhva te thai sim a ching tur te farm siam tur te reng hi chuanin farming lampang tui kan nom ni chuan ka soi du le keima experience atanga thret kan soi du a mi thiam hi ron thre lo ti kan soi du ni ma ni hria da kai nga lu tuk hian a to pa kan che chezia mi thiam te soi zong zong kha sen par senin dik lo ma se a zira zir chuak lei lung zira thlai engkim lo practice to ni wangin mi thiam te ron tei ma ila ti kha kan soi du ni chuan kan thong se lang tho ve hoi to mai a za patang te kha win a hian keima hriat ton hriat te experience tam tak kha kan non soi chung ve kha kha dik vek ang chu ka ti lowa mi thiam te na an soi ania chu chu hei training farmer training a te heting ang sim a hianin kaltama thatin training sim hi eng po ni se engang department po ni se chim ve thai ani hi chuan kal zel hi chu a fin thak ka ti kha keima nin a zung zung kha practice thei lo mai la kan thria ta kha midang kan va hril chong le ta kha thai me mai ni nga hi chu tlemin a thol dewa hei a thol deu lai hi chu kan hu phalo mai theya tlemin a ra tha deuh zel chun hi a hilai lo ki kong pui ni to khan kan fangkwal vel ta a in ka soyang khanin nuam ka te wai ti han hun rem chang kan e piangin wan ti tiang kan ron ti lang ve thin ani a chuan eng po ni se tuna tan chuan kan du tok le don photanga Mizoram outlook thir tu zong zong te in za vai mang tha vek kule